Awle hei Pu Dothanga pasal tha hei a vanglai sa tam tak kap ani hian tunlai thang thar te ang hianin a sakah zat hi chhinchhiah na chang a lo hre lo a hria phei chu ni se Mizoramah pawh kap tam ber kan tih ang tur chi hi a ni a amaherawh chu chhinchhiah chiah lova a vel te chu a hre theiin a rinawm a tin ni khatah hianin sa hi pakhat chauh pawh kap mai lo a sa tam tak hi a kap then ni ni khat chhung ringawt pawh hianin. Chuvang chuan tunah hian amah kumna hun tha tak mai kan neih thei hlauh mai a, tin an thil tih te hriat rengna atan leh dah that atan hian a duhawm an hun tawn te chuvang chuan ti hianin kan theih ang angin kan han kawm dawn a ni. Umm pu a nih leh kan zawt nghal mai ang chengah i sakah hmasak ber min lo hrilh teh a, i hla hre thei em? Umm ka sakah hmasak ber hi satling a chhiar tur phei chu ni lo va. Zawng zawng chal lian deuh mai hi ka kah hmasak ber chu a nia chu chu ka tleirawl tep kum 14 aw kum 15 ka nih kum niin ka hria. Chuanin ih eng sang i kah hnem ber a sa chi hrang hrang zingah hianin i kap nual tawh a. Sa hi mite angin mi pasal tha te angin. Ka per zing ve lem lo kei chu. Hnathawh ka duh vang hianin ka ram bak hman lo va. Ka sakah tam ber chu sachi khatah chuan sakhi hi a nih ka ring. Ka lo chhinchhiah chiah lo va. Tin, sakah han chhinchhiah a han chhiar hi ka rilru ah hian a lut vak lo a chapo thlakah te ka inngai vangin. Chuvang chuan ka kah tam ber chu sakhi a ni ang. Aw, zahnih chuang cheti kap ni khan an sawi a, a dik em? Kan lo hriat danin. Keimahna kan chhut kir leh danah chuan ka thiante ho khawhran ami leh sawng khawdung sei vela pasal tha te ho min an kah dan kan chhui chuan Kei ai kap tlem daih awm pawh khanin tam deuh deuh an sawi mai a, ka kah chan ve lek kap awm ho pawh khanin zahnih te hi chuan sawi a, mahse ka chhut dan chuanin a tlem berah zali tlin loh pawhin zachhum hi chu chuang hrim hrim an kai. Aw e, i chhinchhiah lo a, i chhut mai mai ni ta. Kan thil tih tawh hi kan han chhui leh thian hmuh hriat kim hi har tawh a nia. Kan hriat loh hi a hnuaiin kan hre chhuak leh kha pawh kan han tia ziakin kan lo chhinchhiah tawh ngai si lo a. Zali chuang tur a ngai ang sakhi chu a a sual lovin ka ring tlat a ni. A nih chuanin sakhi aw. Aw ka kah chhung hi a rei lova kum nga vel thanin ka hria. Chutiang chhung chu lek chunin ka hria. Silai hi ka khawih rei lo hrim hrim a. Hei kut a hmui hle mai kum nga lek chhung chutiang zat han kap chu a hrim hrim in sa hi a pel na zawng leh zawng na zawng hian an kap thei chuang lo a kap thei riau hmui kut hmui hi chu an awm a ni tiraw ih ka pi khan a sawi a a chang chuan a ni khatah pakhat chauh pawh hi kap ngai lo ti hian zingah kal a chhunah tlai nen a kap a ti ni khata sakhi i kah hnem berin engzat nge i kah. A tlangpuiin ni khata ka kah hi Zing kar ka va kal hian ka va kap a, tlai lama ka kal leh hian ka kap leh a, chutiang deuh chuan ka kah theih lai chuan ka kap thin a ni. A ni chu e sa chu tam dawn in sarep te pawh hi in nei reng dawn ni mai a, ka pi kha ka kawm a ka nichinah khan ka kawm a, sa hi a tam tak tak chuan a hlu lo a nin awmah te hian a kal a. Hnawk sakah te a kal zawk hial te chutiang khawp chuan kut a hmuin sai la hnem tih kha a chiang mai a. Chuanin sakhi lo a eng sa ngei kah tam ber ang sanghal a ni thei Sanghal a niang, sarual hi ka kap tam. Aw, eng zat vel ngei kah ang? Sarual hi a tam futin ka hria. Hetia ramchhuak a kan va kal ngat phei hi chuanin sa hi Lu thum ai tlem hi kan hawn mang lo a ni. Aw chu i englo kha ti mai ang in sanghal kah teuh tum kha ka hre chang tlat mai kha kha in thawh chhuah dan leh in tih dan vel kha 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 i hriat ang ang kha min han hrilh teh tu te ho nen nge in nia khatiang zat zat sa in han ni khat chhungin han Hawn mai kha saluin han hawn mai kha khatiang kha vang dawn sia maw chu chu hriat ka chak tlat mai han sawi teh le. Hei hi kei ka ni lova ka u zawk kha nia. Ka u khanin ni khat a rawn hawn teuh mai Lusari ami a rawn hawn kha aw. Kha kha Lusari a rawn kap a. Ka u hi chu pasal tha pangngai ve a nia. Aw. Ni a peih pawh peih a. Kei hi chu ram hna ka duh em avang hian ka ram vak ve hman lo a. Ka ram vah chhun pawh hian ka tha ai tal kha ka tia. Riak te hian ka rul leh ngat ngat thin a. Chutiang anga ti chu ka nia. Khami rawn hawn teuh kha chu ka u a ni. E, nangmah zawk turah ka lo ngai a. Ih khama an tih thlak vel kha tah khan ni tel em? Kham an Kha kha chu ka fapa hi a nia. E aw. Inchhungkaw hi pasal tha hrim hrim hi nia nia i u kha Pu Lallura kha tiraw? Aw. A ni awm ta lo va, a ni pawh kha a dam lai khan tiang a kawmna chang te lo hria lo kawm ila tha tur hi nia. Nia A ni amah kha kha chu zawng. Ram sial thlengin a kap a. Aw. Kan tluk lo khawp mai. Aw. Chuan maw i i sa channa velah eng emaw thawm danglam han hriat a mak deuh te emaw sakah thluk tawh i chan ngei tura i rin en i miin an sawi thin eng nge ni sa tiang chhar an tiang chi te khatiang te kha sawi tur i hre ve em? Aw ka hria. Ka ram vahna ka sa channa ah hianin riva mak tak hi chu ka hre lo a. A riva mak tak te hi chu hriat ve che pawi ka duh a, pasal tha hian la siam zawl an tia, mahse kha lam mah kha chuan engmah ka hre lo va, amaherawh chu ka sakah tawh a ka man ngei tura ka ngaih hi chu vawi khat chu Kap leh duh lo in a bulah ka awm reng laiin a tho hlawl a kal bo ta daih mai a. Aw chu chu khawi laiah nge? Helai kan khawral khi ni YM ram chho laiah khian a ni. Aw Diarkhai pang chhoah khian maw? Aw Diarkhai pangah hian. Aw engti khun velin nge i kah? Zana hu ka han veh hi nia. Aw. A hu ka en atangin silai ka la sawk chho a ka han tlan chho a. Chu chu hnai deuh maiah hian light in kan en a kan kap a tlu thui mai a khatia a khaw mai tura ka inngaih lai khan a bul kan thleng a kan insing sak vel lai khan a thaw kal leh ta daih mai a. A hrilhai thlak dawn mai aw. Chu chu a tuka kan han chhui zui pawhin a kalna te kha chu thui hle kan chhui thei chu mahse. Kan chhui thei ta lo va, chu chiah chu ka sakah tho leh kan hman loh chu ni. Hetiang satiang chhar an tih mi tam tak pawh hian an sawi pasal tha dang pawhin an sawi a an sawi a, a then te chuan a khawih te pawh hin khawih an zut vel ni awm a, mahse a han tho leh a kal hi tumah hianin kan hmu leh kan kap leh kan man leh tiin awm lo tlat mai a, thil mak tak chu ni ve in hriam hetiang hi. Nia, hei hi helai hian sawi zawk ka duh a. Naupa sawn ka fapa, hei kan unau zinga naupang ber fapa hi Lalrin nghet a, a awm a, chu chuan zuk chal a kap a, a kap thlu tawp mai a, a lu ah khan a thu a, sazuk chungah khan a thu a, a lawm em em mai a, a ki ah te khan chemin a khawng kerh kerh a, a rawn che phut a, a kal leh ta daih mai a. Chu chu ka thil hriatah chuan thil mak pawl ber a la ni. Aw, a mak hle mai tiang hi, a mak eng nge aw ning nunna hi an rawn nei thar thut nge aw ning tih mai tur hi chu a mak ngawt mai a ni. Ih i sanghal kah sanghal hi sahuai ti mai ang anga an sawi deuh an nia han bei a i tana han ha engti mai han hlauhawm deuh a a chet emaw khatiang chi kha tawni nei awm aw i sakah nah hian ka nei lo hei hi ka van nei khawp a aw ka sakah tawh reng reng hi liam na deuh a chhui hi ka nei mang lo va aw sanghal phei hi chu nia tuna i sawi ang khan sahrang sahlauhawm a nia nalchang pawh hi sumriat tling hi. Pathum vel chu ka kap. Aw. Engmah kha lamah kha chuanin harsatna kan nei lo. Aw. Anih chuanin sakhi sanghal bakah savawm hi kap tawh em? Aw, savawm hi tlem ka kap a. Engzat vel ngei ka ang? A tam lo ang. Pathum vel nin ka hria ka beih ve lo vang hian. Aw. Chuan ka sakah chak ber chu sakei hi kah ka chak a. Aw. Khi Diarkhai Zopuia khian tlang dungah khian a kal thin a, chu chu ka han chang e khatia a hnu hma thar hle pawh hian ka chang chhuak zo ngai lo a, a chan a chal chi niin ka ring a. A hnu hma te chu thar thin khawp mai mahse ka chang chhuak miah lo va, a awm chuan awm a kan hun lai khan. Chutiang vel chu ni e. A nih chu. Ih a nih i sakah chanchin nuam i tih deuh lai emaw khami kha chanchin tute nen emaw in kal chanchin kha han sawi teh a thawnthu ang deuh tak tak pawhin. Nia pasal tha hei hmanlai pasal tha chuanin san vakah hian anmahni chauh an kah hian kawtchhuah bul lawk pawh ni se tute ram kal tur emaw te nen an intawh hian ih Puar a hnung zui ang mai hianin an lo man a, an mi te nena kap ho angin an ti thin a. Tunlai erawh chuan chutiang ang chu a awm tawh lem lo va, kan kah ve hun lai kha chuanin chutiang chuan kan ti ve zauh zauh a, min rawn tawng hawn ang chuan. Vawikhat chu Thiangzawlah chuanin sarual hi ka va bei a keimah chauhin. Tichuan eh tlai lam deuh tawhah hianin ka man mai thei si lova ka hliam a kha. Mahse kan man ta a sum nga vel tur hi eh a lo nia. Chu chu a pumin ka ak a silai nen ah rit ka ti khawp mai a. Khawdung sei atangin Pu Suma hian I i thawm ngaithla turin ka lo kal a ni a tia lo kal phei a. Saw lai tuna Daido kawng leh Mualkawi kawngpui peng thuam in tawhna lai takah sawnin i min rawn nang a. Ei lo kal a va tih zia ve. Hei ka hah tawh khawp a nia ka tia a. Keiman kan ak ve thung tawh nge tia chutiang chuanin kan intawng a, Pu Suma saw tun thleng hian a sawi sawi a, kha kha ka tawn huh zingah chuanin min lawmpui thiam em em tu pakhat a ni. Aw a nih chu ih i sakah chhung hun chhunga hun chhung a rei lo a mahse i kap hnem em em mai a ih. I kah ni khami sa i kah ni ti mai ang ah khanin eng emaw han sawi tur a ni em i kah dan vel ih van nei deuh awlsam deuh a kah tum pawh i neiin ka ring a ti mai ang han chang hman vak lo a a rawn chhuak emaw a ni lo leh inring vak lo lai a rawn lang thut a i kah a i man tak mai te emaw kha a awmin ka ring a khang kha han sawi la. Hei Siapuia chuanin Pu Thanhawla kan thir deng pa hian kan vang lai khanin a inzei ngun ber te zinga mi kan ni ang a, ka van neih zia chu hre chiang berin ka ring a. Hetia kan han inzui ngawpui kan han kal hi sa kan han hmuh a tlan lai tak ka han kap zui te hi mak a ti thin khawp a, i kap thelh ang. Min tia. Kah hmun kan han en chuan a piah lawkah te an lo tlu leh reng thin a. Chu chu ka vanneihna pakhat niin ka hria. Sa ka ka hmeh tawh reng reng hi chu ih a mu te a lo ruak a nih loh chuanin Pathian zarin ka hmet thlawn lo a ni. Aw, chumi chungchang chu khawi hmun emaw i kah chanchin a hmun vel leh ih in kal dan vel te han chhui thei nei em pakhat tal han chhui teh khawi hmun emaw zo panga emaw khawi lai hmun emaw kha. Chu chu Zoliamah hian kan han riak thin a, kan pahnih hian. Chu chumi kan han riahnaah te chuanin nichina kan chei tak ang khan vawikhat chu ka zing ram vak khanin sazuk bei kan ni a, mahse ka tawng fuh thei hlek lo a ka haw ka beidawng kha eh lungko ah hian ka thu a thlang lam ka zuk hawi a, ah nghal chang hi. A lo tla hrut hrut mai a, a hmul tlak kawlh lai nia var vek mai a, vawk var emaw ka tia, ka kap mai duh lo va, tikhanin ka en reng a, ka tin reng bawk a, ka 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 thlangah khanin min rawn hmu ta si a, chak em em hian a rawn zuang phei a, a vawi hnih zuanna tur chiah hian ka zuk hmet a. A ka lo kap huh khawp kha lo nia, a zuang sang lai ka kah kha nia. Chu chu a piah khanin rawte buk a sut tlang chi lo, a tel en tel muk tul mai hi a awm a. Khami zuan kal hen tum khan a lo zuang hi a lo nia. A ngaihna ka hre tawh reng reng lo mai, a zuang tlang bawk si lo emaw tia kan tia. Kan zawng a. A nakinah chuan a hnuai kha ka zuk bih tha ta a, thlang deuhah chuanin a lo let reng hi ka hmu a, a thi kha chung lamah vek a hnawih bawk si a, chu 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 a mak ka tih pawl tak chu a ni. I kut a rang tih a chiang a, tin kut rang ringawt hi ni lo va, kah thiam pawh a ngai a, i kap thiam bawk tih a chiang mai a, i han sawi hmangah chuanin. Nia, a dik khawp mai, satlan lai ka kah hi Pakhat mah ka kap thei lo. Aw, chu lo a dang a ngaihnawm hle mai khatiang kha ngaihnawm ka tih zawng a nia. In han che vel pasal tha in han che a, sa in han che a, nangni in han che bawk kha mi in tawng fuh vel kha hmuhnawm aw ngaihnawm ka tih zawng a nia. A dang han sawi i leh teh ah khatiang chi kha i tawn kha. A dang han sawi em em tur chu sa nia ka sa ah kan ngai vek mai nga. Aw e ngaih vek tur nia. Kan chhiar lo te pawh kha sawi ta ila maw. Aw aw. Zawng a chin hnuai lam sakhi chin chung lam hi i ka sak a ka chhiar ang nia maw. Aw aw. A dang hi chu ka chhiar lo hrim hrim a. Upa in satling lo an lo dah ni vang hian. Aw. A zawng rual tih vek eng emaw te chu a kah pawh ka kap tam khawp mai a. Tin, zawng hi an thu hle hle hi chu ka kap tam lo khawp a. Hei zo zawng rual ngat phei hi chu an tlan chhe lai hi ka kah tam ber a nia. Hetia an tlan chhia ka va hmeh zui zawt chu chuan an tlan mang lo a ni. Chung te chu lawm ngaihnawm. Ka thei em em mai a, chutiang zawk chuan sa hi ka kap thin. Ka silai han then rual chiah ka va hmeh hian a lo induh tawk thei khawp mai hian a lo nia. Tin a han tin vang vang a kah te chu leh a kah fuh te pawh kha thiam vak lo pawn van nih chuan kah fuh ve ten mahse thil che lai reng a silai ti che bawk sia in han kah fuh nalh nalh thei chu in thiam tawk tih hi a chiang mai a maw. Nia chulai chu kan sawi ang a hetia sa an an hmuh a an tin vung vung a An kap thelh thin hi chu hei hi a tul reng reng lo, sa kan hmuh chuan kan va tin chiah rual a sa a sa leh silai kaw hmawr inmil tawk chiah kha lo ni duh ber ning ka hria a. Tichuanin a puh pawh puh duh a, an tin vung vung hi chuan sahmuh phei chuan then phei chuan nervous te an lo nei a, ho deuh ah hian an kap thelh an kap thelh mai a, hei hi Ih a tha lo ka ti a, kan hmuh rual a kan tin rual hianin hmet thawt ila sa chu kan hlauh lo reng reng niin ka hria keimah chuan. Ani chu ani le sazuk hi ang zan ngei ka. Sazuk pawh ka kap tam lo, ka beih rih lo vangin. Kap tam lo chu. Mahse ih a zei ka man chiah chiah a accident hian min tawk ta si a. Aw ani chu. A hma khan lo bei deuh la chu sazuk hi chu kan ramah hian a tam a. Kap viau tur kan nia, sadang a tam avang hian nge sazuk awmna te chu ram ril deuh lo nia kan pan khat a, ka kap tam lo. I sazuk kah hmasak ber chanchin min lo hrilh thei maw? Nge ka sazuk kah hmasak ber hi a mak ang reng khawp a. Sunday niin keini Seventh Day Adventist kan nia, Sunday niin Ka ram chhuakah khumi sih phai kawng a pu kha chhinga te lei leh chhak ngawh khuanin ka zuk kal thla hi kawngah sazuk hnu lo thar hle mai a ratuai te kha a lo ei a, a hei hi chhui tur a ni ka ti a, ka chhui a rei lo te ah leipui fing ka chhui tawk tawk ang tih ah khan a lo bawk a, chu chu ka kap a. A ke ruh ka kap tliak a, mahse mah kha a harh tha si a, a tlan tha thei tawh lo tih kha ka hria a, ka kap zui duh ta bik lo kei pawhin. Chuan kawng lamah ka um thla a, vau be hrui tha telh tawlh hi ka chhat a, ka hling ta a, chuan kawngah ka hnuk thla a, kawng sir thingah ka thlung a. Pu kha Chhinga te nupa kha lei letah khan an lo riak a, an ni khan awm tih ka hriat sa an nia. Thlam chu ka zuk pan a, ka thlun kha ka kalsan ta a, titeu khilai khian sazuk ka kap a, a thi lo a, hruiin ka hling a, ka thlung a, ka tia kan han kal a, a mak hian ti khawp em em an ni pawh. Thil mak tak chu ni lo, chu chu a nia ka hriat duh chu maw kan zawh chu engtin nge khatiang. a sahliam te chu ti mai eng sa pawh hi an kawl a ni an hlauhawm a ni engtin nge maw i han man thei han hlin reng reng a ni ih pa chak ve tak chu i ni hrim hrim ang i vang lai chu a ni. A hlin pawh kha a buai thlak khawp a, a an duh lo khawp a hlin kha mahse a duh anga che thei tawh lo na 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 chu engtin tin emaw ka va ti bet nawk nawk a. A nghawngah khanin nghawng tawt nei tho in ka ka siam vek a ni. Zel chu. Aw a lo tal hlum ang tih kha ka hlo ang. Tichuanin kan thlung tikhan ka kai tha ta a, kawng kha hla vak lo bawk a. A rem zawng zawng khan a kaih te kha an duh lo em em mai a. Tin khang lai hun chuan mahni tawkah kan palian lo chu Kan hriselna te la tha e, thahrui te pawh mahni pumphu tawkah chuan a nei pawl te kan lo ni ve a. Tichuan ka thlung a, an nupain tichuan thlam a mi chu ka zuk ko chu a an lawm sianni pawh khan kan hlim khawp mai a. Kha kha thil mak danglam deuh taka ka sakah zingah chuan ka tawn a ni. Mahni sakah chhunga hling hi chu an tam lo awm mang e kan ti. Thil mak nge ni i ti mak zawk pawh hriat thiam har zawk a ni chu tiraw. A hrim hrim in vawi khan mah la thlun lo kha inthlung anga han thu han awih tak tur kha chu ni lo hrim hrim mai a. I rorum ve hrim hrim a tih a chiang mai thil tih danah khanin tunlai ang te chu ni se la ti mai ang. Mi tam tak hi chuanin an thlung lovang a hmunah khan an kap nun leh mai ang silai khan kap leh mai ang ngaihtuahna te pawh hi pasal tha na nana chu rorum bawk a ngaihtuahna te pawh hi fing a hmun leh hun zelah hianin chutiang deuh eng emaw han tawn deuh han tal deuh na te chu i nei em a dang A dangah chuanin ka nei hran lo va, kha kha chu kei pawh hianin mak ka tia. Khatianga kei pawhin a nia han thlun duhna rilru kan pu kha a nakin zel atana lo tha zawk tur nge niang eng nge ni? Sazuk patuai a nia kha taka kah kha. A ki a chhuak tawh em? La chhuak lo, a tuai a ni. A pui tiat rual rual tawh si lian tawh tak hian nia. Aw aw he chak dawn ramsa te chuan chak thei sia chu lo sazuk i kah dang chanchin sawi tur remchang te awm chuan han sawi leh la. Malsawma nen khian thu Malsawma nen khian vawi khat kan han riak a Zoliam ah bawk. Tah chuanin ka van duai deuh a, zuk chal lian em em mai hi hnai te maiah hian a rutuai ei lai hi a chal dar tak mai hian kan kap tiang ka tia min hmu der bawk si lo a, kan hmet a ka silai mu kha puak ta reng reng lo mai khawl thum kha. Silai han hmeh rik kha chu ramhnuai chuan a lo ring khawp a, a puak lo pawh hi. Ramsa hian an lo hre riau mai a, tlan ta daih mai a, ka bei hi dawng khawp a. Kan hawi vela ka chhak lamah chuan a hming zawt zawt lo chhuk hi kan hmu leh a, zukpui hi a lo kal ta zut zut mai a, chu chu hmanhmawh deuh mai hianin. Kan hmet leh a silai mu pawh thlak lo khan khatah khan ka silai mu puak thei lo kha puak tha leh em em mai sia chu chu tlu si lo khan hliam chau tak si khan kan chhui a kan man lo va chuan ka han bei tha leh kha tui len lai nia tui vaiah lui ral a kai a. A ti rawi hawn san ang. Naktuk ah tha tharin lui mawng lam atangin kan zawh chhung a, a thi tho dawn a, vau kamah chuin a lo paih chhuak anga kan hmu mai ang kan kan tia kan hawn san a. Chu chu tukah thian tha dang te ho nen mi sawm pawl vel kan niang kan zuk vai leh chu himi vangvum Lidung sei hnarah khianin zuk sih li kan tih mai a zuk sih li hnarah lungkhawk rawp karah hianin a tukah chuanin a thi kha kan han hmu a chu chu kan bawh zui ber a chu ni ka sahliamah chuan. Nia chu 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 sawi tur ting chuanin vawikhat hliam chu i han chhui deuh chu ni mai a amaherawh chu sa dang kha chu i kap. I kah reng reng khan thi nghal deuh zel mai chu nia. Sawtah awm. Aw nia ka van nei a, sa hi ka hliam ve lo Pathian zar. Chuan sazuk kha i kap nual sia dang i kah chanchin pawh chu min hrilh a sazuk hi chu sazuk kah chungchang chu ngaihnawm duh khawp a. Sazuk hi a zei kan man lo va. Ngopa Ngopa Police pa Pu Thuama Hawldarin min hrilh a sazuk bei dan kha. Ani kha sazuk kap thei deuh mai nia. E sazuk in bei leh hunah chuan sahliam chhuiin chhui ula in kap em em ang. In vel zawng zawng kha pen hnih pen thum in pen hnuah khan in thu ula en zel ula tichuan in hah lo ang min tia. Chu chu kan han tia a lo dik khawp mai a. Mahse chhui tam hman lovin tiang hianin accident in ka awm ta si a. Sa sa beih nuam tak chu a ni. A zei hre tan chuan amaherawh chuan ṭi em em mai sazuk hi. Nia, an thawm te pawh hi an nan han an hlau than tlan chhe te hi an ri pur pur mai a. Chuan enge sahrang deuh i han kah chanchin khatianga timai anga bul thum atanga han ngaihthlak tur ang chi kha han sawi leh la ngaihthlak nuam ka tia ngaihnawm ka tia. Aw tlai khat chu khua hi a chhia khua cheng deuh a favang lai hi nia hna eng pawh ni se savawm hi ka la kap tam si lo a. Ka tia huai chungah khian ka han pel tiang ka tia ka han kal a. A hnuai khan ka vei ka vei a, ka hmu hlek lo chung lam kha en nachang ka lo hre lo. Savawm no hruai hi a bula ka vei ka vei lai khanin an an bawhna lerah aw ka veina thing lerah khan thil kungah hian Bu chhe te hian lo chhe pan lo awm a, mian lo en reng mai hi lo nia. Ka han hawi chho chu ah savawm nufa khan lo bawk a, ka han kap ta a pui zawk kha a chal takah khian ka kap ang a, tichuan hei pahnian ni si a ka kah fuh zawk khi che thei lo turin kan kap tiang ka tia ka inngaihtuah a chu chu ah ka van nei siam ka sawi ang ngei khan a chalah hian ka han kap a a phenah khan a naute kha a awm a a chal dar tak mai khan ka han kap kha a che ta hlek lo mai a a ngaihna ka hre lo a mahse reilote khan lei lam kan hawi kha a thi kha rawn dir far tluk tluk a ri kha ka hre ta a ka kap fuh lutuk a che lo nih hi ka ti a chutih lai chuan ka silai kha ka thun leh nawk nawk a chuanin ka thun zo kha a rawn vak phei ta mai si ni kha kah leh hman loh kha ka hlau a thingkung pakhata an zuang kai tur lai tak mai kha a bul a hnai te kha nia ka han kap leh duh lah hian ah a ril kha tla per pur mai a a rawn zuang thla kha pakhat ka kap thlu tawh tho duh leh um zui rih lo mai naktuk lamah te kan la chhui zui dawn nia thian te ho nen ka ti a a ril kha hlam sawm vel a pawt chhuak a. A bung a chumi pawh chhuah hnu pawh chu a ril a lo la thui khawp mai mak kan ti khawp mai kha kha savawm ril hi a lo sei hle a ni tih heta tang khan ka hria leh pawh a naute pawh chu a thi tho a pahnih ka kap a nih chu. A ril pawh a ril chhuak a chuti mai ang a hnuah in man leh tho tih nei maw? Aw a tukah chuan kan man leh tho a hla lo va a kal la peih chuang lo va. Aw a nih chu a van ngaihnawm ve chuanin chuti ang lampang chi i sakah na chanchin chu han sawi leh duh te i nei em han thla leh ila. Han sawi em em tur pawh ka hre lo va. Keini hun lai kha chuanin sa kan kah reng reng hian tam tak hi chuan hla do che kan cham thin a. Mahse hla do cham hi ka duh ve lo a, ka cham khat khawp a, tin kawt chhuat tlang tir pawh hi ka ti ve vak lo a. Keimah hi chuanin tlang ka clear duh lem lo a thiante ho nena kan kal erawh hi chuan an chak avang hianin kan han tlang clear na te hi kan han nei ve thin a i mi ziah hrim hrim mi chapo lo i ni tih kha a chiang a hmanlai pasal tha rilru dik tak kha ni mai kha tiang kha chapo lo takin ngaitlawm tak si mahse hun takah chuanin che vat mai thin ang chi kha i ni. Tih hi a chiang a, ka pi khan a sawi a, ah a chhuah dawn hi chuanin han tha deuh han thlah loh chi pawh hi ni lo e a ti a, tin sa hi a rawn hawn ngun lutuk hi a chang chuanin sa te pawh hi a hlutna hi bo zo thin e tih hial khawp a kap hnem kha i ni si a, i sa han phir i nei em? A phir a han silai mu khat a pahnih han kah. A neih chu ka nei a, mahse phir kha lo chhui zui nachang kan lo hre lo va. Vangvumah sawn la leh ka nen khian kan va vak a, pakhat hianin min rawn en kar mai a, pakhat kha heti zawng hianin insirial khan an awm a, min rawn en kar tu a kha ka va kah zawk a chu nia, ka kah loh zawk ti mai la ka chin loh zawk a kha kan man ta tlat a ni. Pakhat kha chu tikhan an tlan thla ve ve sia, a rual ho khan chhuk thla bawk sia, an phe thla hun mai a. Kan en leh dawn chuan ka thianpa kha lo man rawh kha tia lum tha bawk si a, hnuai kham mai a ni sia, a lo hlau si a, hlau suh a thi tawh rawn lum a ni e ka tih pawhin a lo hlau si a, chutah chuan ka phir chiang khawpin ka inhria mahse kan en zui ta si lo va, kha kha chu tawih ral mai turah ka ngai. Khawi lai ang chuan a tlaw tawih ral ngei ngei ang ni e, i tum tawh kha i hlah lo va chumi chu I tum loh zawk a thih chuan i tum a chu a thi hrim hrim ang. Kan hlawm ta tlat mai ni. A mak ve thin ngawt mai tiang te hi. Ani i silai ken remchan loh lai a sa han tawh emaw han beih emaw i nei reng reng em? Nei hran lo. Tila kan hun lai khan la chep deuh reuh a maw? Sipai te khan la awm deuh nek nek a sipai hlau kha kan ni bawk a. Hei ka fimkhur a kei chu. Tin sipai ina min pian chan tak ah kha chuan hei khatiang ang lampang kha a awm tawh lo va, kan va kal hi chuan kan hmui ngil a Pathian zarin kan chuang viau zel a, harsatna ka tawk lem lo kha lamah kha chuan. A tir lama inzawm tak a nia, kum engzah nge i nih tawh tih kha i sawi mai thei maw tunah hian. Ka saka. Tan tir lai kha ka sawi chiang chiah thin a. Umm a awm vel tal kha. Sawmsarih. Khatiang a kum. Pariat vel bawr atanga kap ka ka nia nge maw ka chu ka kap chhung hi a rei lo lutuk a. Umm khang lai khan kum engzat nge i ni ang aw. Aa kan la upa lo vang. Kan tha chak em a khati lai kha. Aw aw a nih chu ni. Hei ka accident kha 86 a nia. Chumi inkara kan chhut chuanin kum 10 kha sa ka kap hman lo va. Kum 7 kum 8 vel chhung chu ka kapin ka inhria a. Tin silai hi duh anga hman tur hi kan nei mang lo a. Keini erawh chu kan van nei Aizawlah. Ka unau te hi mi khawsa thei deuh an nih avang hian ka u hnuna silai te kan zuk la a, chuan ka padar lian ah hian a sign kap thei che kan ngaihtuah ang a keiin a ti a, ka padar lian a silai kha ka hmang ta a ka kawl ta tlat a. Hei Pu Doa hi mi taima tak mai a ni a, tin an nu hi khan ti lang nge nge hei hei awm hleh hleh thei loh ti hianin tar kan han tih ang chi an ni tawh nang a ti hianin tu leh fa te an inah hianin an la awm ti hian an kawi reng a duh hun hunah ei leh in hin zawng a ti hianin an la hui khawm tawk tawk a. Ih mi taima tak mai ni mi into delh an ni. Ih kel te pawh a vul a vulh vang lai tak tak chuan za chuang te vul a ti hianin accident a tawk hlauh mai a tiang hianin a duangin hna a thawk thei ta lo zawk a tunah pawh hian kel te pawh la nei a tin bawng te pawh hi ih an tam thin khawp mai an bawng te pawh hi kan hmu ve hman a an inhnuaiah hian an awm khup thin a chutianga bawng leh kel te ran te hi vulh thin an ni a mi taima tak awm hle hle thei lo. Kan tih ang chi hi an ni. An dam phawt chuan hei vawiinah hian ani pawh hi ih a hritlang deuh a khawsik in in awm ka nang fuh zawk a ni. Dam tha pangngai chu ni se tiang hian tiang hian hmuh tur a awm miah dawn lo va. Amaherawhchu an a dam lo a leiah ti hian hun remchang ka lo zawng ta zawk a. Inkawmna hun tha tak mai kan nei thei a lawmawm hle a ni. Ih a nih leh pu eng emaw han sawi tui nei em a hnuk harna na tawp. Na tan ih. Han sawi duh em em phei chu eng a tia. Nia kan ei zawn dan hi tlem han sawi duh hlek chu ka nei a. Sangha dil hi kan khuah chuan a siam hmasa ber pawl ka nia. Sawmsarih pali kum khan sangha dil ka siam a kan ramah Saia Zawlah khuan ka siam tir chuan thenrual tha ho hian min nuih zat ang reng khawp a, aa min nuih zat deuh chu lui kal te hi hahthlak a, helai hnai vai kan khawi anga awlsam tein kan man mai dawn lo ka ti thin a, an awih lo khawp a, tichuan kan han ti chho a. Sangha dil hi a lo tih chi khawp mai kha lo nia. Tunah pawh hei kan kel kel leh sangha dil hi kan ei zawnna ber chu ni ta mai a. Ka accident hnu lamah chuan ram hna te kan thawk thei tawh lo va. Hetah hian Pathian zarin malsawmna kan dawng a. Kel hi ka ngah ber lai chuanin 125 ka bul a. Mahse vanduai thlak takin hripuiin a rawn ti a. Vawi khat a thi ringawt pawh kha a suma kan chan tirin a la tlawm viau chu nuai tel man hi a rualin an thi a. Mahse Pathian hian tawkin kan ta tur chu a zuah a, ka vui lo a Pathian chungah hian. Chuan sangha dil nen ka enkawl kawp chho a. Vawinia pawh sangha dil hi a chi hi duh ang kan dah thei lo va, vawinia chuan kan sangha dil hi kan eizawnna ber chu a nia, sangha dil hi tunah hian pathum ka nei a. A lian ber zawk ti mai ang, a zau khawp mai, a zauh dan kha ih a len zawng kha i sawi mai thei ang aw. Kan sangha dil hi tunah hian a chhak khu hlam 40 a dung hlam 40 a nia kawr kawr khu a nia. A vang kha chu hlam 20 bawr vel, 15 emaw bawr vel a nih ka ring. Chuan a thlang nen khuan a then chuanin a thlang hi zau zawk lo maw an tia mahse an bel chiang lo va, a chhak khuh kei chuan zau zawkin ka hria a. Chutiang chu nia, Saizawlah khuan hei tunlaia kan khaw chhunga a nei tha pawl a insawi ho. Ang tiat ve hi chu kan neih bawk a, chu chu kan enkawl mek lai an nia. Tin, han sawi tak tingah chuan Tuivai kamah khuan Sentaiah khuan kan ramah leilet te kan cheh tir ve a, chutah chuan dil pahnih tha deuh deuh zau deuh deuh chu ka khuap a. Mahse hei pawh hi naupang in an enkawl peih si lo kei ka ti peih tawh bawk si lo va. Khulai mi phei kha chu sangha dah pawh ngai lo tuivai sangha lo lut ringawt pawh khu it awm tham an nia. Hman kuma kan han siam that kum te khan tuivai sangha kha thlur hnih tum hnih a kan zuk man pawh khan a vawi hnihna pawh khanin nghasen ngun tang vel hi kan la man tel fo mai a. Tiang khuanin enkawl that chu ni se khu pawh khu awmze nei tham chu ni. Tunah hianin kan sangha dil hi kan eizawnna ber chu a ni tawh a ni. Aw le. Ih tunah hianin sangha hi i rin rin danin han zawt ta ila man chhuak ta ber ila a li a chhak ta ber a khu. Engzat quintal engzat vel nge awm a i rin? A quintal pel an awm lo ang a. Rin thu mai mai a nia. A chhan chu a chi hi duh angin kan lei thei lo va. Anmahni an inthlah pung rih si lo va. Man vek mai la tam tak chuan awm ka ring lo. Tin, a thlang zawk erawh kha chuan man ta vek ila chu quintal khat phei chu awm tur a ka ngai a. Chutiang chauh chu an ni. Aw a ni chu. A chi te duh ang te lak tur hi awm lo bawk nen erawh chuan bawng kha tun hma khan i vulh thin a i ngah lai ber khan eng zat vel nge? Bawng hi chu nia kan vulh thin a, ngah tumin kan vulh lem lo a. A hnute kan duh vang hian a pui tha hi kan nei a, tin kan hah em avang hianin Hnathawktu ah kan hmang a, a rit phurtu ber a kan hman an nia, ka ngah lo chu mahse bawngpa hi a ran hi ka duh tui a, bawngpa tha deuh deuh te pathum pahnih hi chu ka nei reng thin a, chutiang chu bawng lamah chuanin ka vulh dan a ni. Awle kan duh tawk dawn mai anga khati kha ih ni phawt mai sela pataima tak mai in awm pawh in awmna hun pawh nei mang lo chhuak reng mai an ni a hei vawiinah a dam sam meuh lo va chuti chung chuan kan inkawm a inkawmna hun tha tak mai min pe thei a lawmawm hle mai nangni pawhin ngaihnawm in tih kan ring a chanchin hi Remchangah eng emaw inkawmna tul leh thil dang kan han be zel anga remchang dang a awm leh a awm anih chuan a ni nen emaw a fapa pasal tha awm a ani pawh chu rawn kawm kan tum anga tichuanin lo nghak leh theuh dawn nia ih khawngaih takin ih like leh share kha subscribe nen in lo ti hram hram dawn nia kan lawm e.